kan ti tur kan ti em ziak tu Reverend Lal Mok Puya voi khat chu John Wesleyan tlangwal pakhat pathian thuhril atuma tlangwal chuan iti tur ti la ina thok mai te alo ti khuma John Wesleyan tlangwal pathian thuhril hi ka hna ani a ka ti tur ani ti in a changa mitinin ti tur kan nei thawa chu kan hna le ti tur te chu kan ti em ti hi zona poimo tak ani pastor in ti tur aneya zirtir tu le rorel tu in an nei boka nu le pa le fa in na thok tu po in an nei veka chuta poimo ta ber chu kan ti tur kan ti em ti hi ani miro pui le ming thang kan ti te reng reng po hi ti tur ngai poimo a ti zat sial mi te an lo ne thin chu wangin keini po mi hlot hling le ming tha ni kan du chuan kan ti tur kan riata har sama se tizel thaimi kan ni apoi mo ani khovelin mero puya asoi mi pakhat chanchin han soila Washington America president masaber ania England lagata zalen an sual lai khan British sipai te chuan ral thom tha mangin Washington apol te chu an uma athian general dangten in pek mai an du to point ani chuan America san chua chu a tho tur le ati tura pathian pek ni a riat lat awangin a peidong ve du lova in pek ai chuan tol zel chu thazo ken a ria athian ten engchen nge mo kan hnung tol don le an ti point ani chuan atul phot chuan America tlang le phai zong po kan chho san anga ala tur zel chuan kan ne ma lo chu kan tol mayang kan ti tur chu America san chua hi ani ati mi amai atum ro na chuan asipeite western asiam saka atopa chuan British sipeite chu an ne tange nge ani mani ti tu riata beidong lo le zam lawa ti theu chu ne na le hlotlin na ta na fa poimo em kan na le ti tur nei te hi in anglovin in ro pui hlei hle poni se ti tur kan nei theute kan tia kan len chua hi poimo ani unau tuna hian eng na ngei tho iti tur nge ni kan na le ti tur nei te hi kan thokem kan ti em ti hi mani in zona atan poimo tak ani e